Awle, vawiinah ka channel ah ka lo lawm leh vek a che u. Tunlai chu Mizoram boruak ah a sosang hle mai a, ih thalai tam tak tena an lo vei an nun tichhetu ruihhlo man te an lo awm a chutiang chuanin ih eng nge raltlan zinga mi mi pakhatin a a thusawi kha tawi te ka lo ngaithla ve a ih a tam viau angin kan ngai a mahse kha kha a la nep em em a ni a tih kha ka ngaihtuah a a dik viauin ka ring a Mizoramah hian engtiang taka nasa in nge kan thalai te hi ih ruihhlo bawiah an lo tan a ahh nasa tak maia an nun a chhiat tih kha ih kan ngaihtuah thiam lo zawk a ni a tawng ve lo tan chuan ti mai ang keini te pawh Pathianin kan tawng ngai thiam se kan van nei a kan fate zingah kan chhungkuaah ruihtheih thil ah chu sawi loh zuk hmuam tih pawh an awm loh avang khanin kan va hrethiam lutuk lo a marawh chu a tuar te tan chuan a nat dan tur te a hreawm dan tur te kha hei mi thusawi atang ten kan han hriat hianin eh eng nge ngaihtuahna a ti thui em em a ni tih kha ah kan ngaihtuah a chuvang chuanin a pawi ka ti a hetiang hi ih pi Lalsangzuali hlain ruihhlo zuartu ih eng nge hla thiam deuh a phuah ka sawi mai dawn kan theihnghilh i dawn chiang lo a ni a tih kha maw chuvang chuanin kha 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 vang khanin eh ih eizawnna dang ngaihtuah la i hlim zawk ang tih hla a phuah kha. Ih khang tiang te kha kan han ngaihtuah a, tunlaiah hian enga tinge mawni le aw ruih theih thil anmahni pawna an tih duh loh te an han zuar hi kei chu ka ti mai mai thin a mi hian i infak em pi dingpui chu infakna a ti ngei ngei an tia entir nan ih tun hma pawh khan kan pa khanin eng nge ih gutkha ang deuh kha a ei ve a ni. Kha vang khanin ka thin a rim lutuk thin a, ka phal lo a ei kha ih a lei sa te kha tiang ka pawt ṭet vek a bawlhhlawh bawmah ka peih thin a, kan thenawmah te pawh ei an awm reng a ka va pe chuang lo, kan duh loh chu pek loh tur ka nu hian a sawi ve thin a, tun hmain chawhmeh te pawh kan ngah lutuk chuan thenawm te kan pe ve ang, kan ei sen loh te pawn kan pe ang mahse kan ei duh loh te hi pek loh tur thawmhnaw pawh kan duh lai ngei hi pek tur a ti thin a ni, chutiang chuanin hei. Ih mi thawmhnaw kan pek pawn pheikhawk kan pek pawn mahni ah pawh zuangtui a mi pakhat a lo kal a umm kei lah pek tunge nih ka hre lo mi hi min rawn inti hre vek zel sia thawmhnaw te min dil a pheikhawk ka lei thar vawi khat mah ka la bun loh te kha ka pe a ni maw chuan kawr te pawh hmana ka lei a mawi ka ti em em ka ui ka keimah pawn ka la hak duh te kha ka pe a ni tiang khan thawmhnaw te kawr te pawh kan pe duh nih chuan kan duh lai ngei ngei hi pek thin tur a ni tih kha ka sawi duh a ahh englo chuvang chuanin eng nge ih eng nge ka sawi tum a kha ka rawn sawi thiam lo zawk chuvang chuan ruih theih thil chungchang kha rawn sawi kha ka duh em em a ih englo keimahni pawhin a kan tih duh loh tunah kuhva te hi ka lo ei duh lo ta ka duh lo nih chuan ka zuar dawn lo maw meizial te pawh ka zu lo anih chuan ka zuar lo vang. Chutiang tho chuan ruihtheih thil number four kha an ti si lova an han zuar a, hausak pui nan an han hmang a, a tha lo em em a ni ka ti nih chu. Chuan ih kha kha pawi ka ti a tunah Mizoramah hianin sawi tak tak dawn ta ila keini chuan kei chuan ka hre chuang lo a tak takah chuan tute nge ti thin a tute nge zuar thin ka hre chuang lo mahse anmahni khan an inhre dawn a ni. Chuvang chuanin Ih eng nge sawi fiah thiam har ka tia ka sawi luh leh duh pakhat chu mihring te hi keimahni mihring min siamtu hi Pathian a ni a, chuvang chuan Pathianin a duh taka a siam te a hmangaih te kan ni a, ih Pathian mitah hian kan mawi a ni, Lalpa mitah hian kan mawi a ni. Hlu lo bik kan awm lo a ni. Ih eng anga mi rethei pawh ni se, a mi hausa pawh ni se leh ih hmeltha pawh ni se, hmelchhia pawh ni se min siamtu Pathian lakah hian kan hlu a ni a. Chuvang chuan ih eng nge thil eng nge han han sawi fiahna atana ka duh chu ih keimahni hianin thil kan thil siam keini pawn thil siam te kan nei thin ta, kawr te pawh kan thui thin ta, keimah pawn ka kawr thui te chu ih a hluin kan hre ve kan ngai hlu ve thin. Chutiang chuan kan thil siam te pawh eng nge ei tur te pawh ni rawh se momo te kan lo siam a ahh pickle te kan lo siam a khang te pawh kha ih a tui loh chang te pawh chu lo awm ve maithei mahse kan siam anih vang khan kan ngai hlu a peih mai mai kan phal lo a nih chu maw chutiang ang tho chuan Pathian hmuhah hian kan mawi a kan hlu a chutiang a nih laiah chuan Pathian mit hmuh a mawi leh hlu kan nih lai chuan min tih chhiat duh tu te. Ih a thil siam te zingah vek an lo awm thin kha Pathian rilru nat dan tur hi ka tia ka ngaihtuah a ni. Chuvang chuan tunlaiah thil dang hliah khuh tir kha an tum lutuk a, kei chu Keima thu chu ni se min lo hua pawh ni se pawi ka ti lo khatiang ih number four zuar avanga hausa in ropui lutuk lo sa te ah khang te kha kei chu ka thu chu ni se ih khawtlang te nen khan mihring khan an an in kha va bawm darh vek kha ka chak a nih chu va bawm darh vek mai ila a pawi miah lo ka ti ti tikhan ti ila a nih loh chuanin engtin nge ka sawi ve thiam lo lutuk a nakinah chuanin. Ih hei misual pawl te an rawn la chhuak ang a engtin nge an sawi kha umm engtin nge an sawi kha car cartel an tih ruihhlo zuar mi hausa ho ih khu ti lampang khawi nge aw ka thluak lah hi chak loh lutuk red indian lampang khang tiang angah te khan an tam a pawl pawl in an awm thin chu chu zoram ah hian a rawn la awm ve ang tih ka hlau an mahse maw a hlauhawm kan tih kha a lo awm tawh tan a ni maithei ni zawk in a. Mi pakhatin a sawi a maw ka sawi thiam lo tiang cartel ang chi kha Mizoram hi smuggling hmunpui an ti ih keini chuan kan hrethiam lo tihian hah takin ih kan pasal te sipai an nia a kum a kum sawm sawm chuang sawm panga chuang ih sipai hah tawkin hna an thawk a chuti lai karah sipai hlawh ringawt pawh ni lovin a remchan ang angin hna te kan thawk ve a ih. Thawmhnaw te kan lo zuar a second hand te thil te kan lo zuar a chutiang a nih chung pawn concrete in pakhat neih tur hian kan la nei thei lo a nih chu maw a la harsa a nih chu tlem a ih chhungkaw lo hausa sa te inhmun lo nei sa te tan chuan umm a neih thei hman mai thei tih chauh a ni chutiang a nih chung chuanin eng nge an thawh hriat hlei loh ah a then chu an thawh te pawh. Eng ang pawn thawk pawh ni se a pha lo tih hriat reng reng ten concrete in lian lutuk an han sa hi chu a rinhlelh awm a ni dik tak sawi chuan maw mahse chutiang a nih karah chuan keinin kan lo va ringhlelh ngawt ngam bawk si lo va kan sawi chhe ngawt ngam bawk si lo a engkim mai hi police dan leh crime ah te chuan evidence a ngai vek bawk sia maw chuvangin kan thu bawk si lo va chuvang chuan hriat chhuah chhun leh man chhun te hi chu maw han dim lo em em mai ila. Ih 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 khawtlang hruaitute khawtlang te pawh hianin yma te ang te pawh hianin ih ih hnual suat ngam se en san ngam se te kan ti ta mahse chutiang tur pawh chuanin ih a ngo lian lian ah heng ho hi an in hnam hnawih a an lut a eh a sponsor an nei a thil te an pe a tikhan hei min an mi an thlawn a ah mi harsa dang te pawn lo tanpui ve leh emawni ka hrelo maw khatiang khan kan pe thlawn zel bawk sia. Umm ih anmahni kha ih tih eng nge anmahni kha hmelmak kan ngam leh bawk si lo va pawi em em mai ni chuvang chuan ih kan hma hun lo la kal zel kan fate ah hunah chuan ih thil pawi lutuk mai khatiang ang khan an rawn awm chho ang tih kha hlauhawm em em Mizoram hi a chhe tak meuh ka ti ka sawi thiam lo nih chu ih amaherawh chu ih Sodom leh Gomorrah ah ah tih chhiat dawn pawh khan Lota te chhungkua Pathian ngaihsak mi kha an awm ve reng a, Lalpan ih an ni kha chu a hruai chhuak a ni tih kha kan hriat kha. Chuvang chuanin ih vawinia hian ka sawi duh chu khang ang eng anga sual te pawh awm mah sela ka channel lo ngaithlatu leh lo entu te hi chuan Pathian ring tlat ang u, Pathian i bel tlat ang u. Ih engti zawng pawn Setana aw hi rawn thleng dawn, Setana thlemna hi rawn thleng dawn. Yahshua Messiah pawh ih thlalerah Setanan a thlem khan nakinah hun remchang atana thlem leh turin a kalsan tih nih kha. Chuvang chuan remchang hi Satan hian a rawn zawng zel dawn a, ih mahse kan hriat leh kan hmuh angin Yahshua Messiah pawh Kraws ah khenbeh a nih hma zawng khan Setana kha a hring a hrangin a inlar tawh lo. Mahse mihring te a rawn hmang a, Petera te ang te pawh kha a rawn hmang a, Petera kha ih amah Petera ni mahsela a thu amah ah khan Setana a rawn awm a ni tih hrein Satan ka hnungah kal rawh tih mai kha maw. Ih chu chuvang chuanin Keimahni pawh hi thlemna te pawh kan la tawng dawn thinrimna te hei keimah ngei mai pawh hi youtube hmang ten comment hmang ten min rawn bei thin a ka thin hi a rim thin a awi ka aw leh hmui phun a inrem lo ka thin hi a rim em em zel a thinrim lutuk mai te ang te pawh hian kan chhang a kan ti thin a amaherawh chu kha kha ih eng nge sual thih sana nitin a nung tur kan nih zia kha kan han hre chhuak leh thin a Laliasuan Yahshua Messiah in Mahni hreawm pawisa lovin nitin a cross puiin mi zui rawh se a tih kha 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 kan hriat thar leh zel a pawimawh awm e. Chuanin he ka sawi tawh ang khanin ih tunah kan Zoramah hian eng ang pawn suah sualna nasain ih hur nghalna te phei chu a nasat zia kha engtik lai pawhin sex video leak out chu tih kha ti tih te awm a nia a zahthlak a mualpho thlak Kristian kan intia Isua ringtu kan intia Pathian nung betu kan intia milem bia te pawh kan tluk lo tawh a ni. Chuvang chuan kan that lohna te hi theih tawpin keini nufa te pawhin min han sawi a, a ka ten ka luak a chhuak te min han ti bawr bawr a maw. Ih khang tiang ang ka ka hriat chang te khanin Zoram sualna nasat zia hi ka ngaihtuah chhuak thin a nih chu. A rapthlak tak meuh meuh a ni. Mi nungchang pangai tak leh tha takin kan awm te te a, chutianga kan awm chung pawh chuan kan nun hlui hmanah kum 15 liam ta, 15 chu sawi loh 17, 18, 19 liam ta a thil kal te an hriat te ah an phuah chawp belh te nen khan hmuhsit na in din reng in tiang khan min rawn ti duh a nia. Chuvang chuan Zoram hi chu dik tak sawi chuan sualna an sasal tuk. Setana hi a tual lim a inti thei ngawt in ka hria. A la a lam in a lam a hlim ka tih nih chu. Chuvang chuan mahse sual khawih phak lovin kan chhungkua i hung tlat ang u tih kha ka channel lo ngaithla tu te ka chah duh chu a. In chhungkua kha Setana'n a khawih phak lovin Setana khawih ngam lovin thlema a awm pawh a kan do zawh theihna turin Lal Iasua Messiah thisen hi in hung tlat ang u tih te ka sawi duh a ni. Chuang chuanin sualna kha Ih ti mai ang ruih theih thil kha tia ang zuartu te kha kan hnual suat ngam tak tak bawk si lo va, chuvang chuan keimahni chhungkua tal kha ruih theih thil khan min khawih chhiat lohna turin i inhung tlat ang u tih kha ka sawi duh a ni e. Kha zawng kha ni mai teh se, saw biakinah an zaikhawm luih luih a, an thusawi te a hriat theih deuh reuh a, kan dang e aw bye bye vek ule.